Zanina puan atana ka han inbuatsaih tak mai hi a hmasa berah chuan tun hun boruak awm lai vel hian Lalpa tun hun eng hun nge tiin keimah mimal nunah Pathian ka rawn a. Chutichuan tun hun eng hun nge tia Pathian ka rawnnaah chuan Pathian chuan tun hun thil awmzia min hrilh a min pe a. Chu chu keimah tan chauh amaw a tirah chuan ka ti a. Nimahsela hun an kal tak hretah chuan chu Pathianin a min zirtir leh min pek tun hun thil awmzia min pek a chu keimah tan chauh ni loin mi tam tak tan pawh a lo ni ve tih Thlarau Thianghlimin min hriattir a. Chu thu chu mi tam tak tan pawh a lo nih ve avangin zaninah hian Pathian thu chu puan chhuah kan tum dawn a ni. Tun hun atan Pathianin min pek a ni a, keimah chauh ni lo mi tam tak tan a ni tih min hriattir leh avangin zaninah hian puan kan tum dawn a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Mika bungruk chang riatna Mika bungruk chang riatna Aw mihring, tha chu a entir tawh che a ni. Lalpana phut che chu eng nge ni? Dik taka ti leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nena thuhnuai rawlh taka len dun a ni lo em ni? Unau deuh Lalpana phut che chu eng nge ni? Mi zawng zawngah hian Lalpa'n min phut chu eng nge ni? Thuhnuai rawlh taka Pathian nena len dun hi min phut hi a lo ni a. Rawngbawltute nunah pawh Lalpana phut chu amah nena len dun a ni a. Pastor leh upa te nunah pawh Lalpana phut chu amah nena len dun a ni a. Zu ngawlvei, drugs ngawlvei te zawng zawng nunah pawh Lalpana phut chu thil dang a ni lo, amah nena len dun hi a ni. Rawngbawltute nunah, pastor te nunah, upa te nunah, thalai pawl a hruaitute nunah, kohhran hmeichhia pa ho pawl hruaitute nunah drugs addict zungal vei i he khawvel sual tuipuia pil mek nia inhria te hnenah pawh Lalpana phut che chu eng nge ni? Pathian nena len dun hi ni. Kan unaupa kan rawngbawlpui pakhat a thil tawn min hrilh hi ka thinlung a thar tak zet a. Ruihtheih thil bawi atang a ni a, a ruihtheihna a nih phawt chuan mahni inchhungah tangkai lutuk lo mah se silchar thleng pawha brick phur zuia tal thlak ve mai pawi ti lo hi a ni a. Silchar thleng thleng pawh ruihna a nih phawt chuan truck-a han beh thlak ve mai te pawh kha pawi a ti lo a ni. Chutiang khawpa ruihhlo bawi atang, ruihtheih thil sal atang a ni a. Amah sawi dan takin tum khat chu zanah inthiarna inah hian a inthiar pah nge zo tawh ka hre lo va, meizial a zu a pak vang vang lai hian a thlarau mit nge he a lei mit hi ka hre lo Pathian a hria ang. Chutia meizial zu a pak vang vang lai chuan Isua Krista cross a an khen beh lai hi fiah tak mai hian a hmu tlat mai a. Chu hmangaihna chu amah chuan a dawl zo lo va. Chu inthiarna inah chuan a ṭhingṭhi rawp mai a, a nun chu Isua Krista hnenah a hlan a, tun thleng Lalpa mi duhawm tak a lo ni ta a ni. Unaute u ruihtheih thil bawi atang zungawl vei pawh ni mah se, Lalpan a duh chu amah nena len dun tho a ni a, Lalpa chu fak em rawh se. Unaute u kan zavai nunah hian Lalpan a duh chu amah nena len dun a ni. Zanina kan thupuitu chu Pathian nen len dun tih hi a ni a. Tun lockdown lai vel khan India ram state pakhata missionary ten min rawn bia a. Rawngbawlin an che chhuak thei bawk si lo va, Mizo an lo tam lo bawk nen khan Mizo awm ang ang kha in pakhatah an lo awm khawm a, an lo cheng ho ve a ni. Lockdown lai te a ni a, an che chhuak thei bawk si lo va. Tah chuan an thaw i pik tawh hle mai a. A rawn sawi dan tak chuan min rawn phone a, tichuan an phone kha a ringin speaker in an dah a, an vai khan min lo bia a, kan inbiakna khan lo ngaithla a, duh duh khan thil min lo zawt a. Chulai missionary rual awmkhawm te chuan ka bula a rawn sawi chu, Kan ramah kan awm bawk si lo, ram dangah kan awm a, missionary tura awm e ti lo chuan rawngbawlin kan che chhuak thei bawk si lo, lockdown hman kan ni bawk si a, missionary tura awm si, Rawngbâwl tura pen chhuah theih loh hi a hriawm khawp mai a, a thawi pik thlak tak zet a. Keimahni pawn kan tuarin ka hria, hriawm kan ti tak zet a ni, a thawi pik thlak thu te, hriawm an tih thu te, missionary tura awm si rawngbâwl a chet chhuah theih loh, anmahni nun a pik leh hriawm an tih thu te min lo hrilh a. Chulai min lo biak lai chin he thu hi ka lo hrilh a ni. Chung missionary rual te bulah chuan, Tuna ka sawi tur hi mak in ti mai thei a tiin ka sawi a. Nimahsela awmzia inhriat chu in nunah Pathianin thu sawi ka ring a. Chung missionary kan unaute bulah chuan ti hian ka sawi a ni. Ngun takin ngaihtuah mah teh u ka ti a. Pathianin mihring a siam khan Eden huanah mihring a siam khan khang mihring a siam te kha Pathian khan maw kan zavai ngaihtuah tlang mai la Pathianin mihring a siam khan Eden huanah dah khan khang mihring te kha camping nei tur atan a siam lova crusade tur atan a siam lova missionary tur atan a lo siam miah lo mai a Eden huanah khan camping nei a ngai reng reng hleinem. Crusade nei a ngai reng reng hleinem. Pathian khan mihring kha crusade nei turin, camping nei turin, missionary atan a lo siam miah lo mai a. Engatinge Pathianin mihring a siam kan tih chuan amah nena inpawl a, amah nena leng dun turin Lalpan mihring hi a lo siam a. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tah chuan an bulah chuan tihian ka sawi ni, keimah ka inhrilh nawn lehna leh nangmah ka hrilh na che pawh ni se, kei ngei pawh hi maw speaker tura siam amaw ka intih tlat chuan lockdown lai a ni a, crusade kan nei thei lo va, camping kan nei thei lo va, speaker tura siam amaw ka intih chuan ka nih dan tur ang ni lo amaw ka intih anga ka thaw a ipik ngei ngei ang. Pastor leh upa te ngei pawh hian Pastor tura siam amaw a intih tlat chuan, upa tura siam amaw a intih tlat chuan, thalai pawl hruaitute leh nu leh pa ho hruaitute pawh hian chutiang rawngbawltu ni tura siam amaw a intih a, pastor emaw upa tura siam amaw ka intih tlat chuan biakin khar a ni bawk si a, rawng kan bawl thei bawk si lo va, kan nih dan tur ang ni zo lo niin ka inhria anga thawipikna kan nei ang. Zungawl vei te pawn zuin in theih loh chuan an duh leh an nih amaw an intih ang kha a nih theih loh chuan hrehawm an ti ang. Drugs ngawl vei te pawn drugs an tih theih loh chuan hrehawm an ti ang. Unautu chutiang chiah chuan kei ngei pawh hi rawngbâwl tura siam amaw ka intih chuan lockdown a ni a, khar khum kan ni a, kan che chhuak thei lo va. Pastor leh upa leh rawngbâwltute pawn pastor leh upa tura siam amaw a intih chuan biakin khar a ni a, rawng an bâwl thei lo va. An nih dan tur ang ni lo niin a inhria ang a, thawipikna a lo thleng ang. Nimahsela maw unaute kan zavai mai hian Pathian hian rawngbâwl turin min siam lo va, drugs ngawl vei turin min siam lo va, amah nena leng dun tura min siam avang hian chu Pathianin min siamna chu engmah hian a tibuai thei lo va. Lockdown pawh ni rawh se, tiraw, kharkhum pawh ni rawh ni mah ila, pawn lam kan chhuah theihna zawng zawng kharkhum pawh ni mah ila, unautu kan biakinn te khar vel ni mah se, kan rawngbawlna chu tih tawp sak theih ni mah ila, Pathianin min siam chhan dik tak, kan nunah Pathian an inpawlna leh lendunna min siam chhan dik tak chu engmah hian min lo tibuai thei lo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zane he thu hi ni ka sawi duh chu ni rawngbâwl tura siam hi ni lo. Chutiang a siam amaw kan unaute pawh kha missionary tura siam amaw in tih tlat vang alawm. Rawngbâwl an chhuah theih loh avanga an thawih pik reng. He khawvel hian kan rawngbâwl nei chu min tih tawp sak thei teh reng mai. Kan biakin pawh min khar sak thei teh reng mai. Bible kan en chuan Paula leh Sila pawh an rawngbawlna avangin tan inah an khung a, an rawngbawlna chu tihtawp sak theih a ni lo. Tan inah an khung a, a zirmite sawi dan phei chuan kha an tanna kha khami khua tui luan kawr zawng zawng luan khawmna hmunah an tan tir an ti. An kutah hlin beh an ni a, an keah hlin beh an ni a, tanin kawngkharin a khar hnan a, an rawngbawlna chu tihtawp sak theih an ni a. Keini pawh kan biakinn hi khar sak theih kan ni a, kan pawn chhuak tur hi tihtawp sak theih kan ni. Nimahsela Paula leh Sila kha an rawngbawlna chu tihtawp sak theih ni mahse, an nihna dik tak Pathian in a len dunna, Pathian in a inpawlna, Lalpa an chawimawina chu engmahn a lo khar hman thei lo va, engmahn a lo titawp thei lo va, an rawngbawlna an tihtawp sak pawn Pathian in a siam chhan dik tak. An nihna dik tak Pathian nen inpawlna leh lendunna nun chu kha tan inah khan tih tawp theih a nih loh vangin chu nun chu an hmang a, chutiang chu an nun tak ah chuan kut kawlin a lo dawl ta lo a, tanin kawngkhar a lo inhawng zawk a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah Amen. Chu chu kan nihna dik tak a ni. Ka unau duh tak, he khawvel suahna, thlipui leh tuifawn a pil mek, ruihhlo bawi a tang mek, saltahna nei nia inhria te pawh min chhuah zalen se Lalpa ka fak ang tih a ni lo va. Drugs addict tur i ni lo. Kha kha chu khawvelin a hrilh dan che a ni, nangmah ni emaw i intih vang a ni. Ruihtheih thil bawi a tang tur a ni lo. I nihna dik tak Pathianin a siam chhan che chu amah nena leng dun tur, amah nena inpawl tur i ni tih hriat chuan kha i sal tanna hmun atang khan tunah Lalpa chu chawi mawi la, tunah Lalpa chu fak la. Unau deuh ka zalen anga Lalpa ka fak ang tih a ni lo. Kha i sal tanna hmun atang khan i nihna inhriatna avangin amah pawl tur ka ni, amah nena leng dun tur ka ni. He khawvel sal hian kei chu min phuar a ni maithei, kan biakin chu min kharsak a ni maithei, he ruithei thil hian min khung bet pawh a ni maithei. Nimahsela, Pathianin min siam chhan chu amah nen inpawl tur, Amah nen leng dun tur kan ni tih i inhriat a, chun nuna i nung a nih chuan engmah hian a khung bet thei lo che anga i sal tana kut kawl chu phelh a ni ang. Hallelujah, Lalpa si fakiam rawh se. Chuvang chuan kan nihna kan hre lo va, kan zalen thei lo a ni. Hallelujah, Lalpa si fakiam rawh se. Thahnem a van ngai lo ve kan speaker chuan tun ang laiah rawngbawlna in duhthawn a tehlul nen kan lo ti palh ange. Zania he thusawitu in hma ding speaker hi ka dam chhung Pathian rawngbâwl tura ka nun hlan ka ni a, ka theih tawk ka Pathian rawngbâwl tura inpe ka ni bawk a. Nimahsela tunin kan ramah hian kan Pathian thusawi dan hian hma kan sawn a hun tawhin ka hria. Hmun takin han ngaihtuah mah teh u. Thahnem ngai leh zual turin kan infuih a, thalai pawlah pawh ni active turin kan infuih a, kohhran a inhmang zual deuh deuh turin Chin a nei a, hlim chin a nei leh tlat thin. A mak lutuk. Thahnem ngai tura infuihna te, Kohhran a inhmang zual deuh deuh tura infuihna te, thil pek pe tura infuihna te, he kan in campaign a thawk chhuak tura kan infuihna te hian unautu inhneh thin mah ila he khawvel thil avang tho hian chu kan thahnem ngaihna te chu tih tawp theih a ni a. He khawvel thil avang tho in kan thahnem ngaihna a lo pal hlek hlek a, kan tui vang ni tawh lo, lawm taka petu ah kan tang tawh lo va, loh theih lo a titu ah hian kan tang ringawt thin. Nimahsela Isuan engtinge sawi kan tih chuan John-a bung 15 chang li ah chuan ti hi a sawi ni. Hmun takin lo ngaithla mah rawh aw. Keimah a awm reng rawh u, kei pawh nangmahnia ka awm reng ang. Peng chu grape rah a sawi na a ni. Grape hluiah a awm reng loh chuan amahin a rah thei lo ang bawkin nangni pawh Keimah in awm loh chuan in rah thei lo. Unautu chumi awmzia chu maw? He grape rah bawr kan tih te hi a hrui nen, a hrui chu Isua Krista a ni, kei grape hrui tak chu ka ni a ti a. A hrui nen a inzawm tlat chuan rah chhuak tura tan lak a ngai lo. Chu a hrui a chakna zawk chuan a chawm a, a hrin duah tir a, a par tir a, a rah tir a, a hmin tir a, ei tlak a, a lo chhuah thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unautu chu nun chu ni tlo a nghet chu ni. Hetah thahnem ngai a pen chhuak tura infuih te, kohhran a inhmang deuh deuh tura infuih te, thil pek pe tura ka infuihna te hi chuan kan phurna a lo reh a, he khawvelah kan nunah thil a lo thleng a, kan thinlung min ti pel he hret hret a, kan thahnem ngaihna a lo pan a, a tawpah lo theih loin kan ti chauh a, a nih loh pawh mi tam tak chu an tawp phah thin. Nimahsela maw? Pen chhuak tura infuih ai mah hian tunah kan ramah hian Isua Krista awm tur hian infuih nghet ta zawk ila, amah hian kan awm a nih ngai chuan, amah nen kan leng dawn a nih ngai chuan chu grape hruia chakna awm, chu grape hrui tak Isua chuan min lo chawm ang a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan nun a ti hring duang a, a ti par ang a, ei takin min rah chhuah tir zawk dawn alawm. Kan phur chin piah lamah pawh chu grape hrui tak a chakna chuan min chawm ang a, kan phur chin bak min pen tir a. Hallelujah! Kan theihna bak ama chakna zawk chuan min chawm a, kan theih chin piah lam kan lo kal thei thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Rawngbawlna ke thui kan la pen ve hma khan rawngbawlna hmunah hian hliamna deuh mai hi ka tuar ang. Kan rawngbawlna kha ka telna pawl pakhatah chu pawl chuan ka ngaihtuah let pawh hian tunah thusawitu ka nih avanga thiam ka inchantirna pawh niin ka hre lo va, dik lohna tam tak pawh ka nei anga buk tawn mai ila ka buk kha la rit zawkin ka hria. Nimahsela chuti chung chuan thlauhthlak ka ni a, chu rawngbawlna atang chuan mak ka ti a, Pathian mite chunga an ti atan ka beisei lo va, na ka ti a. Naktuk zinga zin tur ang ni ta ila rawngbawlna hmunah te khan kan phur tehlul nen tukin zing angah te khan min thlauhthla a, ka zak a, na ka ti em em mai a. Unautu chung hun lai te chuan Han ngaihtuah mah teh u, ro tial tial a rawngbawlna zawng zawng te pawh hi malmak vek a inhnuh dawh vek mai hi ka tum thin a ni. Nimahsela maw chutih lai chuan fuih kal ka lo ni lo va, sawm kal ka lo ni lo va, amah ka lo awm zawk avang chuan ro tawh tura ka inngaih lai pawn chu grape hruia chakna zawk chuan min lo chawm hring reng a, Lalpa chu fakiam rawh se. Mi lo par chhuah tir a, tunah pawh ei tlak keimah rah a lo chhuah ve ta zawk a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unautu chu nun nghet zawk chu ni zaninah hian entu zawng zawng te nunah hian infuih thar leh ila, Lalpan keimahni nuna a duh chu amah nena len dun hi a ni a, rawngbâwl turin min siam lo. Speaker turin min siam lo, Pastor turin tumah siam lo, Upa turin tumah siam lo, amah nena leng dun turin min siam zawk thin a. Chu amah nena leng dun, amah awm tlat mite nun chu a lo hring a, a lo par a, ei tlak a lo awm thin a. Chu mite nun chu maw tui luang kianga thingphun, khawkhen kum pawisa lo, rah chhuah thulh ngai lo an lo ni zawk. Lalpa chu fakiam rawh se. Lockdown lai pawn, biakin kawngkhar a inhawn loh lai pawn, hripui len lai pawn, unaute ṭam tlak lai pawn khawkhen kum pawisa lo, rah chhuah thulh ngai lo nun chu tui luang kianga thingphun nun chu a lo ni zawk ṭhin a ni. Unaute chu nun chu ni thil ti thei leh nun nghet leh nun dik zawk a chu. He thu hi mawi ka ti ṭhin, Rom bungriat chang 35 leh thum sarih. Krista hmangaihna ata si tuin nge min hren ang? Retheihna in emaw, ṭam in emaw, tih duh dahna in emaw, unautu kan sawi seng lo ang. Ṭhen suh e, chung zawng zawngah chuan min hmangaihtu avangin ropui taka ngamtu kan ni. Unautu chu nun tak Isua Krista a awm, amah nena leng dun tur mi i nih tih i inhriat a, chu amah nena inpawlna chu ka nihna a ni tih i hria a nih ngai chuan a maiawm tlat ang a, amah chakna nei mi chu a eng a thawl a. Tui luang kianga thingphun khawkhen kum pawisa lo, rah chhuah thulh ngai lo hi ka lo ni zawk a. Pathian hmangaihna ata chu engmah hi min lo then lo va, tunang hunah pawhin a van di chiang tak em ta rawh. Lockdown a nia, kan eizawnna mi tam tak chu a harsat thu ka lo hria a, kan nunphung a khaihlak thu ka lo hria a, a van mang an thlak dawn tak em. Nimahsela kan chet theih hunah kan chhungkaw dinhmun harsa si, tiang chu engtinge kan nun ang tiin dik vak lo a sum lak lut a remchang a lo awm hunah pawh, Dik vak lo awlsam leh zual zawka pawisa neih theihna hun a lo awm hunah pawh, kan thianten mi lo sawm hunah pawh, unautu kan lo kawm thin ten kan nun ngai kir leh tura mi lo sawm hunah pawh, unautu chutih hunah pawh chuan chuan engemaw tih chak hian kan chiri tlat mai a ni. Kan suffer ve tlat mai ka ti ang mah pawh nui her her reuh a, a ti ka ti nih ka ring a. Activities engemaw tih kan chak a, thahnem a ngaihawm loh ka tihna lampang a ni miah lo. Nimahsela maw, rawngbâwl tura siam ni lo, amah nena leng dun tura siam te hian thla khat feh chhuak thei, kar khat chhung thahnem ngai taka kal thei te hian mihring pawl lovin min siam chhan dik tak Lalpan keimahni a duh, amah nena len dunna tak tak nun hi kan thiam chem. Unautu chu chu ni kan bul tan thatna atana tun hunah hian thahnem ngai taka kan rawn din hmasak berah hian ka sawi duh chu ni. Chu amah nena leng dun, amah awm ngenga amah nena inpawl thin mi nun chu a lo to zawk fe zawk leh nghal a. Bible kan en pawn helai ama chanchin hi ngaihnawm ka ti a Johana Isua zirtirte zinga mi Johana hi Johana ziakah te pawh khan en mah ula Isua awm nghenga thut thin thu te kan hmu a Isua kha hnaih tlat mai a unautu chu amah nen inpawl a leng dun a awm nghenga thu Chutiang mi nun chu maw a lo to a lo daih reng aniang. Zirtirte zingah Kraws thlenga Isua zui ngam awm chhun a ni a. Chanchin tha bu a tawp ber a khartu ni bawk a. Bible-a lehkha thawn zingah a tawp khartu ni leh bawk a. John-a lehkha thawn kha kan Pathian thu bu pumpuia a tawp ber thupuan bu ziaktu ni bawk a. A tawp a khar thei tlat. Chu mai pawn lo Isua zirtirte zingah a dam rei ber bawk a an ti. Tela an an chhuang a, a kawi vek tura an rin laiin a lo thi tlat lo mai, tuilum a inbual ang lek mai hian a lo awm a an ti. Meiah an an hal leh a thi thei bawk si lo. An hlau tih ngaihna hre lo khan Patmos thlir karah an va tan tir ringawt a. Zirtir dangte zawng zawng an lo boral tawh si. Khalaiah khuhar lutuk ban phar a Amen lo kal ta che Lalpa Isu tia au lai hian he thupuan bu hi Pathianin a rawn pe a an ti nih chu. Unautu chu Isua nen a leng dun thin mi rawngbawlna chu a lo daih rei a, a lo tum a, a lo nghet zawk thin a. Retheihna in emaw, ṭam in emaw, tih duhdahna in emaw, engmah Pathian hmangaihna tai a lo ṭhen lo a. Chung zawng zawngah chuan ropui a ngamtu a lo ni zawk a. Hallelujah! A phurna leh a chakna a tlin tawh loh pawn chu grape hui Isua Krista chakna zawk chu a chawm hling tlat a. Rah chhuah a thul ngai lo. Khawkhen kum a pawisa lo. Unautu tunan kan ramah hian kan nih lo zia a lang niin ka hria, fiah hian kan awm niin ka hria. Mizo Kristian te hi dawr neitu pakhat hian min hrilh a, awi lo teh mauh la min hrilh chiang bawk a. Chutiang thalai khawitu kan awm lo ang ti mauh la an awm a ni mai. Chulai dawr neitu chuan ti hian a sawi ni, tun lockdown chho chu thalai khawitu ka hriat chian lutuk te pawh mak khawp mai dawr neitu nia. Lu hi mak deuh deuhin min rawn meh tir a, a ti. An sam te hi an rawn colour a, thalai pawl hruaitu ni awm a mawi loh hian a rawn inchei a. Lockdown a ni bawk a, biakinah ka inkhawm thei lo bawk a, an nun chuan thlah dul hle mai tih hi min hrilh a. Ka nui hi ti zak khawp mai ang nia ka inhriat tak a chu school naupang hi kan ang ni hian ka hria. School ah chuan duh duh a lu men phal lo ang deuh hian rawngbawltu kan nihna hian min phuar a. Rawngbawltu kan nihna hi min lo chei mawi mai mai a. Unautu chu chu kan nun tak hi a lo nih loh zia chu khawkhen kum kan pawisak zia hi. Rawngbawltu nia kan inngaih tlat avangin, rawngbawltu nia siam nia kan inhriat tlat avangin rawngbâwl lai chuan kan tha te. Nimahsela maw, rawngbawlna program an awm lo va, biakin khar an ni a, pawnah pawh kan chhuak hlei thei lo chu kan nun dik tak a lo lang tlat mai a. Nimahsela, Pathian in a inpawl, amah nen a leng dun thin mi chu maw? Chu grape huia chakna zawk chu a chawm hring a, an nun chu a ti danglam telh telh a, an nun chu a ti thianghlim tulh tulh a, Krista anna kawngah a siam thin a ni. Hallelujah! Chu nun zawka chu ni kan neih loh chu ni, school naupang ang tak tak chauh hi kan ni a. Rawngbâwl tura siam emaw kan intih vang hi lawm. Rawngbâwlna kan neih loh avanga kan inthlahdah leh thin. Nimahsela amah nena leng dun tura siam kan ni tih inhriatna a lo thleng a nih chuan Lalpa chu fakem rawh se. Eng program mah awm lo mahse unau te pawnah chhuak thei lo mah ila kan inah kan dawhkan hma Pathian nen inpawlna kan nei a, amah nen len dunna kan neih chuan Krista anna kawngah min lo hruai a, min lo buatsaih zawk thin. Lalpa chu fakem rawh se. Rawngbâwl tura siam emaw kan intih tlat chuan kan Bible chhiar te hi keini speaker tan phei chuan sawi leh tur atana chhiar te hi awl a, kan ngaihthlak te hi tha tih atan sawi chhawn leh tur atan ngaihthlak te hi awl tlat mai a. Nimahsela Pathian min siam chhan dik tak chu amah nena leng dun tura siam kan ni tih inhriatna a lo thleng a nih chuan he lehkhabu atangin aw kan hre thin. Unaute u, tawngtaina mah nen kan inpawl thin. Hallelujah! Lalpa su fakin awm rawh se. Chu keimahni nun nge nung leh thil ti thei awm ta chu Peteran kawngkhar mawi bula zeng lo awm bulah khan a nuna thil ti thei awm hmasa ka neih chhun ka pe che Nazareth Isua min keng kal rawh. A nunah neih a lo awm tawh a, a nunah awm a lo awm tawh avangin chu a neih Isua chu a pe thei chauh a ni. Tuman kan neih loh kan pe thei lo. Chuvang chu lawm kan rawngbawlna pawh a nun thei lo. Zaninah hian kan zavai mai hian kan puithiam kawr te hlip ila, kan ruihtheih thil kawr te hlip ila, haw teh u Lalpa hmaah hian saruak in kal ila, inngaihtlawmin thuhnuai rawlhin amah nen leng dun turin Lalpan min duh a ni. Hallelujah, Lalpa chu fak em rawh se. Eng bawi atang pawh ni mah la, i zalen hun nghak suh. Kha i sal tanna hmun atang khan Lalpa nena leng dun tur ka ni tih inhriatna i neih chuan chu nun chuan nghawngkawl a ti tliak a, kan sal tanna laka ta kawngkhar hi a lo inhawng zawk thin. Lalpa chu fak em rawh se. A tawp ber atan ka sawi duh che hi Pathianin Genesis bung khatah thil engkim mai khawvel a mi a siam khan ni ruk chhungin Pathianin thil engkim a siam zo a, ni sarih ni a chawl a, chawlhni Pathian ni a lo ni a. Ni khat ni a siam, ni hnih ni a siam, ni thum, ni li, ni nga ni a siam, engkim a awm a. Ni ruk nia mihring a lo siam ve ta a. Mihringin kan mamawh tur zawng zawng a siam peih fel vek hnuah mihring hi a siam chauh a ni. Lalpa chu fak lam rawh se. Kan mamawh tur a siam vek a, chumi hnuah kan awm chauh. Frederick Lalrindika awm hma hian ka mamawh tur Lalpan a peih vek. Lalpa chu fak lam rawh se. Hallelujah, Amen. Chu chu lawm, chawng zawng pakhat pawh kalsan lo tu chuan amah ringtu hi a kalsan dawn lo. Enge ka eiin ka in ang, enge ka silin ka fen ang tih lungkham si u. Laremmawia a lo pian hma hian a mamawh tur Lalpan a lo buatsaih peih vek tawh. Chung zawng zawng a zawh fel vek hnuah chuan ni ruk nia Pathianin mihring a siam a, mihring tana ni hmasa ber chu ni sarih ni a ni. Ni sarih ni chu enge kan tih chuan chawlh ni, Pathian ni, Pathian in a inpawlna ni, Pathian in a lendunna ni ni. Mihring tan a ni khatna leh a bul tanna tur chu amah nena lendunna, amah nena inpawlna ni atang bul a tan tur a ni. Lalpa chu pakiam rawh se. Keini chuan kan mamawh neih hmasak kan tum a, kan duh neih hmasak kan tum a, Lalpan kan tana malsawm a dah hai chhuah hmasak kan tum a, kan hmanhlel em em mai a. Unaute u ni mahsela tam tak kan ching a, kan seng thei lo. Tam tak kan seng a, ei tlak a awm lo. Kan inah kan hawn a, chhem bo a lo ni leh si thin a ni. Nimahsela maw vawinia hian kan zavai tan ni ruk nia siam hian atana ni hmasa ber chu ni sarih ni a ni. Chu chu chawlh ni Pathian ni a ni. Amah nena len dun a ni. Amah nena inpawlna ni a ni. Nang hian i bul tana tur dik tak chu i eizawnna ai, i zirna aia pawimawh hmasa chu hei hi a ni. I rawngbawlna ai pawimawh hmasa chu amah nena len dunna, amah nena inpawlna hi a ni a. Chumi atang bul i tan a nih chuan i mamawh dang zawng zawng i Lalpan a pe ang che. Hallelujah! Amah nen in chang ang a, amah nen in chen dun ang a, chung i tana siam chu amah nen in zawh dun dawn alawm. Tah chuan i tan damna a awm a. Hallelujah! Tah chuan i tan malsawmna a awm a. Tah chuan i tan bul tan thar lehna a awm bawk a. Tah chuan i tan siam tharna a awm asin. Chuvang chuan entu duh tak tu zaninah tunah hian Lalpan a phut che chu enge ni? Dik taka tih leh thuhnuai rawlh taka i Pathian nena len dun a ni lo em ni? Tun hun hi ni lo mi? Unaute u, Lalpa nena len dunna bul chu tan thar leh ila, amah bul tan thar leh ila, kan mamawh dang zawng zawng chu min pek bel chha em em ang. Dam daih mamawh nih pawh ni tan a dah tawh. Lalpa chu fakin rawh se. Malsawm nei dah tawh, i mamawh nih pawh ni tan a dah tawh. I vum chho thur thur ang tiin ka tiam lo che. Nimahsela maw, chu nun min a neih tawh chuan chu Pathian in inpawlna len dunna nun, chu nun chu amahna nunpui tawh a, a nihna a ni tih a hriat chuan Evi leh Adama te pawh kha saruak an ni, an zak lem lo. Nimahsela chu Pathian lak atang an hlat chiah chuan an saruakna an hmu a, lehkhuhtu an zawng tlat. Unautu, mi Pathian atang kan hlat chuan kan nunah ruak kan hmu a, khawharna kan hmu a, kim lo kan hria a, kan nun ruak khawharna min hnawhtu tur, keimahni min khuhtu tur, min awmtleitu tur hi kan zawng ruai thin. Nimahsela maw amah nen kan len dun a, amah kan awm a nih erawh chuan mi rethei pawn a retheihna a hre tawh lo va, fahrah pawn fahrah a nih zia a hre tawh lo va. Unautu Lalpa ropuina zawk chuan a hliah khuh a, amah nen chuan lei vanah a lo chang a. Chu Krista a hmangaihna ta chu engmah a then thei lo va, chung zawng zawngah chuan ropui a ngamtu a lo ni zawk thin. Lalpa chu fakiam rawh se. Zani entu duh taktu rawngbawl tura Lalpa siam i ni lo. Kan team ah pawhin ka lo kal ve ang tia min dil hi an awm thin. Piangthar hlim hlawl rawngbawl chak lutuk an awm chuan huai ka duh ngai lo. Bible ah reng khan Tirhkoh Paula pawh Isua eng in a chhun thu a, Isua aw a hriat khan a testimony sawiin emaw rawngbawlin a vak chhuak nghal lo reng reng. Galatia bu kan en chuan Arabia thlalera kum thum chhung fianrial a Lalpa nen inpawlna leh lendun a nei hmasa phawt a, tah chuan bul a tan a. Tirhkoh 12 kan tih te pawh Lalpan a ko a, a tir nghal lo, a ko a, a bulah a chen tir a, Hallelujah Amen. Chumi hnuah a tir chauh a ni, Lalpa chu fakem rawh se. Chu chu ni kan ram hian ringtute hian kan hriat a ngaihna chu kei pawh speaker tura siam ka ni lo. Chumi a nih chuan thusawi na awm lo va, camping a theih loh chuan ka buai mai ang. Drugs addict leh zungawl vei te rualin ka suffer ang. Pastor leh upa pawh pastor leh upa tura ingaih tlat chuan biakin a inkhar chuan unaute u an nih dan tur ni loin a inhria ang. Nimahsela kan nihna he khawvel hian min tih danglam sak thei lo va, kan rawngbawlna chu min tawp tir thei. Nimahsela kan nihna laka ta chu engmah min then thei lo. Hallelujah Lalpa sipakem rawh se. Tun hi tawngtai hun chu ni a. Tun hi Lalpa nena inpawlna hun chu ni a. Tun hi Lalpa nena len dunna hun chu ni a. Tun hi Lalpa bul tan that lehna hun chu ni a. Amah nen len dunna atang bul tan leh ila Lalpa min siam thar leng a. Kan mamawh min pek bel chah leng a. Hmangaihna chuan bul tan min phalsak leh ang. Entu duh tak tu zan hian damna mamawh i nih pawn ka dam anga rawngbawlin ka kal ang, chutiang chuan ka che tawh ang ti suh, a la ngai lo. Amah nen len dunna atang bul tan phawt rawh. Zan hian ka sawm duh che, ka inpum pek e, Lalpa ka lo haw, ka lo haw, bo tawh lo turin, i fa awm reng turin Lalpa ka lo haw. Nangmah awm reng turin zanin kan thuchah sawiah hian feh chhuak turin ka fuih miah lo cheu a. A haw tur tan chuan hawt luih fe ngai ang, ngaithla kim tan chuan. Kohhrana active taka inhmang turin ka fuih lo cheu. Thil pek thahnem ngai taka pe turin ka fuih lo cheu. Khatiang fuih kal chau i nih chuan rei lo te a tawp leh dawn. He khawvel thil hi a ti balah leh tho ang cheu. Intui lo tial tial anga lo theih lo ngai in ti chauh ang. Nimahsela amah awm turin a ni kan insawm ni. Chu amah in awm a nih chuan in tuina leh in chakna tlin tawh loh pawn chu Krista hmangaihna ata chu engmah a then lo cheu ang a, i peih tawh loh pawn amah chakna zawk chu a chawm che ang a. Eng ang hun harsa kan ramah, kan chhungkua, kan mimal nunah lo thleng mah se, Khawkhen kum pawisa lo, rah chhuah thulh ngai lo nun chu i nunah a lo par chhuak ang a, a lo rah chhuak tawh zawk dawn a ni. Lalpa chu fakiam rawh se. Chu chu ka nihna dik tak a ni kei pawh. Chu chu i nihna dik tak a ni. Drugs dik i ni lo. Zungawl vei i ni lo. He khawvel mipat hmeichhe nasa la tang i ni lo. Khawvelin a hrilh mai mai che a ni. Chung zawng zawng karah pawh chuan Lalpan a phut che chu amah nen len dunpui che a la duh. Kan unaupa ruihhlo bawi atang pawh unaute u Pathianin duh dang a nei chuang lo amah. Rawngbawltu ah pawh duh dang a nei chuang lo. Kan zavai nuna Lalpan a duh chu amah nena len dunna kan nei hi a ni. Chu chu min siam chhan a ni. Lalpa chu fakiam rawh se. Chu Lalpa laka i bo dawn hnu chu ka lo haw, Lalpa ka lo haw, simin ka lo haw, haw unaute u, haw u Lalpa hnenah i kir ang u tih awmzia hi hi ni. Rawngbâwl turin insiam thar ang u tihna lampang a ni lo. Amahin leng dun turin, amah awm reng turin ka lo haw. Chu amah bul i tan a nih chuan i tan damna, siam tharna, beiseina thar chu i tan Lalpan a dah a ni. Zaninah hian chu chu kan nihna a ni tih hria a. Drugs addict ka ni lo. Zungawl vei ka ni lo. He khawvel bawi a tang tur ka ni lo. Rawkbawltu ka ni lo. Amah nena inpawl a leng dun tur ka ni. Chu chu ka nihna a ni. Lockdown in min ti buai thei lo. Biakin khar in min ti buai thei lo. Pawla leh Sila pawh an rawngbawlna tih tawp sak theih ni mahse, an nihna chu tuman a ti danglam thei lo a. Chu chuan he khawvel phuarna a phelh zawk a ni. Chu nun chu ringtute hi kan hriat ve leh tuna min phuar mektu hi zalenna kan puan khum ang a, Lalpa thil tih theihna a lo thleng ang a, mi tam takin chhandam nan chang chauh ang. Zaninah hian i nihna chu amah nena leng dun tur a ni. Chu tur chuan Lalpan a siam che a ni. Kan thusawi Lalpan kan za tan mal min sawm rawh se. Tawngtaina hun ka hmang dawn a, eng ang bi pawh lo ni mah la, zu ngawlh vei, drugs ngawlh vei, he khawvel sal tana nei rawngbawltu Lalpan duh dang leh phut dang a nei lo, amah nena inlen dun a ni. Hallelujah, Amen. Drugs addict ah pawh len dun pui che duh. Zu ngawlh vei pawh kha len dun pui che duh. Kohhran in a lo hnawl tawh pawh ni mah la len dun pui che duh. Mi mai eng pawh hmu ngam tawh lo khawp a inkil tawih pawh ni mah la, i chhungte an tui thlar tawh an rin tawh lo pawh ni la, leh dunpui che la duh. Nang pui thiam rawngbawl tu tha ber i nihna a mawih tih kha i nihna a ni lo va, kei pawh amah hian min len dunpui hi a lo duh a. Chu nun zawk a bul tan leh tur chuan Lalpan min lo ti ni, Haw u Lalpa hnenah i kir leng u. Ka lo haw Lalpa ka lo haw tiin Lalpa nen in hna thar kan nei dawn e.